July ni som pathum sang ni som ni panga chol ni ania bazar thlir tu te chibai ule June ni som pania Air India thona Boeing 787 Dreamliner khwal zin zan hi som thum thok tu som le pilot pani phurchet sol rap thak tak chui tu Aircraft Accident Investigation Bureau AAIB te chon an thil chui report masaber chun ti chuak ta a hen report a hian thona tlak chan chiang taka soin mi te thinlunga zona tam tak chana be se ania masen report hian zona chan chu soilo zona siam bel zoka Indiaram Civil Aviation Minister Ram Mohan Naidu chuan report pumpui ti chuan I ma chuan ngai dan siam ri lo turani thu ni min khan soi hialani AAIB report a chuan he thlona tlak chan ber chu a khol engine pahnia thlona tuilu turti topani wang ni in talana nia boruaka darkar khata KM zathum somthum pathuma chaka thlolain he thlona engine pahnia thlona tuilu tur chu second khat chungina top ve a engine a thlona tuilu thei tak lo wangin engine n1 le n2 te chuan hna thok theilovin na tla zui ta ni engtin nge engine pahnia fuel lut tur chu a top ri ngot ti chu zona ni a mithiam te chuan fuel switch si mishing in an off ani lo chuan amaina in off mai theilo nia soin Indian Air Force pilot pension Esad Khalid chuan mishing in switch chu khoin khol chunga spring kha choi chawanga ya amaina in off theilo atiani chuti ni ta se fuel switch chu pilot in off ti na em niang AAIB report a chuan cockpit a pilot panhi te in biak na po tarlan ani a pilot pakhat jok chuan engwangin nge fuel cut off switch chu in off ti azota pakhat jok chuan a ti ani lo thu a saini in tarlan ani a amaro chu tu pilot jok in nge zo na zota tu jok in nge chang ti ro report a hian tarlan ani lo ani heti lion report paragraph som panhi na chuan hemini hian he thlona hi first officer Clive Kundera na khala Captain Sumit Sabarwal choma puitu ani ti tarlan ani thunga co-pilot jok in a khal ti nani flight AI 171 a chuang tur te hian thlo chu ma in breath analyzer test nei vek an nia an vai in thona chuang turin an fit tok ti fin fiania chu mai ba ka chuan pilot te po an thlo chu ma in an chol ha dam thal he ti tarlan ani bok he thlona hi boruak a second somthum pariat a mana heti la hian AAIB report a hian pilot pahni te in biak na pakhat chau hi tarlan ani a khatiang hun hlo ama khan thil dang engma an soi zui lo em ni ti chu zona ni a pilot te pahni voi khatan in biak hnu hian voice recorder chu ti chiat ani ta em ni ti te po zona ni ta bok heti la hian AAIB report a pilot te pahni in biak na ti chua hi pilot te ti sual tarlan tumna nian hriat thu sain pilot association chuan thu chu an siam hala he thlona tlak chan chuina hi thudik be chan ni se an du thu an lo soi ve bokani thlona lam mithiam te chon thlona engine pahnia thlona tuikal theilo fuel switch in off chu mishing ti chopanier in an tia mishing khoilowa ma lo in off theina chance hi tlu le ding on khata pakhat ba ka ni lo an tia thil theilo ani ti na tlukani heti la hian kum sang ni le som poriat khan US Federal Aviation Administration chuan fuel control switch chungchanga hian thu chu an lo siam to a heta hian Boeing 737 thlona fuel control switch chu in kal lovin honsa in wani thu le hei hi ani dan turang tak ni chi lo ma se har sat na thlen lo thu an soya hetiang che hian Boeing thlona model danga po wani a tuna thlona tla model 787 po heng zinga hian atelani US FFA in Special Airworthiness Information Bulletin SAIB anti chua fuel control switch chungchanga hriat tirnan talan hi hriat tirna ni ma se thlona himlo te na na man tur ti aum chuan lo wangin Air India point AI 171 a thlo chu don po hian fuel switch hi an endik lo ni in AAIB report a chuan talan ani a chumai ba ka chuan fuel control switch bi ka hian he thlona service tran kum sang ni som ni pathuma tang khan voi khat ma social tur thil thlenga la lo ti po talan ani bok AAIB report a hian thlona engine le thlona CM2 te in enfiana tur lam tarlan ani lova tuna kan chui chian to china engine operator le CM2 te ti tur rotna omri lo antia he hian a khol lam fel lo nan mulo ti ati chianga ngai ania engber nge an pu don ti ala chiang lo na a alandana chon pilot tu emozok in he thlona hi ati tlaluyem ni ti chu zona lian tak ani ta mek ani
hetiang hi ni ta ka wangin Pilot Association of India te chuan Nimin Khan thu chu siam ngalin AAIB report a chuan an lungoi lo thu an soya he thil chuina hi pilot te thiam lo chantir tum rana kalpui ni in kan ngaya he hi kan pom theilo ani he report a hian mo phur tu mingziak po om lova chuti chunga mi pui hriata puan zara ni tamai te hian kan ngai ti thalo tak zetani he thlona tla chuina hian kan zinga mi tel ve nge se ti kan rot na chu kan rot non le a langtlang taka chuya ni nge kan du an ti ani heti lai hian he thlona tla dam chuak om chun Vishwas Kumar Ramesh chu tuna hian India rama ril rulam doctor ten anen kol meka alapa ngai theilo anti kan riat vek angin Ramesh British ni in India thi sen kai ani a India rama an chung te tlo aron zin London a kir le tur ani a he thlona tla dam chuak om chuna ni mai pi alama thlona chuan puya unau pa jei po thi ve wangin ril ru la pa ngai theilowa akazin sani chuan hemi chungchang hi PTI hna soin kan chung te point Ramesh chanchin hi an ngai ven renga ama biak te po an tuma mase tuma beduri lo thlona tla tel mai pi alama unau pa thina hian na sa takin ril ru khoya mishing pa ngai la ni phak lo ani atia achang chon janlai ate hian ron har hlola amu hil le ngam to lo thina tuna hian psychiatrist hna kan hruai meka ainen kol meka ni London lampan tumna nei ri lo atiani Nimin Khan Myanmar ram kho chaklam Thailand nenan in rina hnai kain state Mayawadi district a current National Liberation Army KNLA ten Myanmar sipai te mun chu bain he boina chuak wang hian mi zanga ai tam Thailand ram ri ka ni nan ral tlana hetianga tlan sia te zinga hian civil mi baka sipai te po antel ni in Thailand sipai te chuan an soi he thil thlen hun hi nimin tlai lam da thumvel keini tan nimin chundar som pani le chan ve vel khania Thai army te chon hetianga KNLA te nan beina wang hian Myanmar sipai te hian tal boina sa hlea mun puya tangin tran pui tu an awna a an ron thlen mai nan tlan cheta ni anti Myanmar ram hi kum sang ni som ni pakhata min ong hlanga howa sipai ten mi pui than sarkar an pai thlak nu khan kil tin maya boina choka voin thlengin mitam takin nun nan chan mek zelani nimina KNLA te beina wang hian Myanmar sipai zale civil mi zali somruk pasari te chuan Thailand ram rian kana Myanmar sipai te hian ral thuam lak sakin civil mi angin an lo dong song ni in Thai sipai le police te chuan an soya Myanmar rama boina wang hian Thailand hian ram rian veng uluk hle ani KNLA political wing current National Union hruai tu so thamain tun chuan ramrin hnaya Myanmar sipai mun chu an sipai ten an lak nual thu a soi ve boka Myanmar sipai jinga then khat chu kan sipai te hna anin pe a then khat chu Thailand rama an tlan chebok ani ati current namte hian Myanmar chim chaklama an mani pola ro in rel na mun nei tumin kum tam tak chung an bei to a sipai sarkar laka po achena theiber pol ni in Myanmar le Thailand in rina la ya Myanmar sipai ten an ngam me ulova United Nations in an talan danin Myanmar ram chung boina wang hian Thailand rama Myanmar ral tlan singrial le sang khat vel anom mekani heti la hian Myanmar ram lailia chuan Buddhist pui thiam te omna mun chu zirtop ni jing khan Myanmar sipai te thlona ina bomba wangin mi som ni chuang an thia thijinga hian no pangpo an telani nimina AFP in an talan danin Central Zagaing Biala Linta Lu Khwa Monastery pakhat chu thlona hmanga be ania he monastery hall a hian ral tlan enge mozat an cheng meka mi somhni pahni thi in hliam tur pahni anom boka anni po hian ngai tom hlea thijinga hian no pang pathum an telani hetianga sakhomuna tlan sia te thlenga Myanmar sipai ten an beizui hian soi sela hlo hlea Myanmar sipai thu puang tu zomin tun chuan hemi chungchanga hian ni zan thleng khan thu soi ala nei lawani Sagaing region hi kumin mars thlami sangthum zariat donin an thi phana lirnghin vakna mun khani in lirnghin nu khan sipai len mani do tu chibing pol rang rang te chon in rem na lai lo kan siama mase sipai lam hian thlona mangan be chun jom zela wangin anin rem rei lem lova mei tha po khan school pakhat an boma wangin no pang somni le zirtir tu pahni an thiani puantongin Russia ram foreign minister Sergei Lavrov chuan North Korea ramatloa Nimin Khan North Korea leader Kim Jong Un ne an in koma Kim ne an in kom ma hian Lavrov le North Korea foreign minister Choi Son Hui te chuan khopui thar Hun sana in biak na nein
in rem na po enge mozat an ziaka Lavrov chuan North Korea ram hruai tu te hian Ukraine Russia hmalak na chu zongjong an thlop thu an soi thu puangin Ukraine raman sipai te puitu North Korea sipai huai sen te chunga lom thu a soi bok Lavrov chuan US South Korea le Japan te North Korea ram bul hnaya sipai nun chan an zir fo chuan ngai thei lo thu soin tu te ramai mopitum rana inzom khoma thil ti thin hi thil thalo takania North Korea le Russia mel chunga thil ti to lo turin tu te po kan nge na ni ti in warning room tak achak chokani nimin lama puan to angin US South Korea le Japan te hian an thlona sipai te chunun chan an zirtir meka an joint air drill a hian US thlona chuan vor B-52 bomber po atel ti kan soi to kha Lavrov hian thilom dan thlirin North Korea in nuclear ral thom nei an du chu oman ti pui thu a soya North Korea in technology an nei te hian mani scientist te ngei thorania North Korea in nuclear mason na nei tuma thei to ban chu hi kan riat thiam pui tak zeta aza po kan zani atibok Lavrov hian North Korea in khwalzin te hip na tura unsan tui pui kam khopui mi sing ni chen theinan din chu tha ti thule Russia ramatangin khwalzin ten an tlo chak ngerin thu soin Russia mi ten an tlo theinan ro man na siam ngei pon tum thu a soibok bazari lo thlira wangin kan lome